Christian Missionary Martar chanchin ilongai thlang u John and Betty Stam. John ale Betty Stam te hi China a missionary na thok anren na wanga nun na hla tlar ma hroi zinga mi an ninge yang an chanchin hi khovel puma Christian te tan tharau lam chom tu le huisen na petu ani reng thin ani Christa awanga Martar Christian history a drink to tur te zinga mi American Missionary nupa lano pang takte December sang khazakwa sumthum pali a China ram anhui province muna anlu antan sakte anni a anrol hian an mani ta na za ngai na dil saktu jangju shempo alu tan sak ani bok ani John Stam hi Dutch mi ni in an thatu te tanga America rama cheng to ni a New Jersey an chung ko hi anin beng bel ane kum sang khazakwa sumthum chouvel hi America le China ram te tan hun har satak ane a an ram economics din mun achia in mitin tan nun a har sa ane China rama chuan communist an rang maya Christian missionary te tan rongbol a har satak zet ane communist retar mi communist sipai te chu ni tin hian athangin alian chak le maya anom na hmuna pianga missionary ten chuaka an mission mun te chu ti lui na in an khar sak mi mai ne stem chuan heng thil theng te hi rongbol tu te an ti thaina ni ti ringa eng thil theng ma in pathian ta na ain pe na chu dal zo tur a omlo ani ti in China ramakal turin thutlu na siam ta ani Betty ve thung hi anule pa te chu China rama missionary anni a Betty po hian Chinese strong le an nam nun dan chu a than len pui ani America rama le kha azirla ya tang to in tu po in Betty chu China rama missionary tura akir le an ring vek ani John le Betty te hi China inland missionary CIM tongtra in com Modi Bible Institute Chicago anin tonga Betty hi John ain kum khatin aupazo kone an graduate nuwa Betty chu China chuan alo hankal masa a Shanghai khuwa akhosa kum khat nuwa John po chu ron theng chho vele a CIM a in nei an dilangin phalsak an nei a October ni somni le panga sang khazako somthum le pathum anin nei ta ani anin nei no reilo te a Betty chu rai ta a an hlim maya kum sang khazako somthum le police September tha Methodist Mission Hospital a fanu mel thatak mai Helen Priscilla an nei ta ani stems chung ko te chu Anhui province himlam jingde a turati an nei a kartam tak chung har satakin longa te khomwala te ankal nuin anom na tur mun chu an thleng ta a anom na hmuna hian communist te an la sang lova rongbol po har sal tuk tura an ngai lem lo ani jingde city magistrate po in thamuang taka tur le communist laka po an him tur thu mangin alo lo nge ani anin beng bel ve man trok te in John te chung ko chuan communist sipai anom nai hle ani ti thom thang an theta tlat maya thu di green tla kan ile ni lo po fin fi mu mal hlei thei lo wa anom mek lain December ni ruk sang kha jakwa som thum palia city magistrate ne na tangin le kha an dong ta thut maya communist mi sang ni ro lai mai an khua jingde atanga kilometer ruk leka hla an thu aron hril na le John te chung ko chu tlang chhevat tur aron hril na ani city magistrate kartam po aliam ma a hlawom ma omlo thamong takin omro uti a John te thamon tu ber po chu communist lava tlang chhema sa ber pola atangta ani chuti mek lai chuan communist hel ho chu East Gate lama tangin an ron luta a magistrate la official then khat te ro chu West Gate lama andal ru chu man ane communist health sipai te chuan mission compound chu an ron panding ngal chat maya compound nu na gate ti chia in kongka an ron kik kring hal thui thuaya
John Stam chuan kongka lo hon sakin chi ai lo le moi takin alo welcome John an remna siam tuma alo ti pui lain Betty point thingpui le kek te lo buat sain alo hlui ve boka thingpuin in zo chuan helsi pai te chuan minon zui ngai anti a John chuan anu pui le afa te tel lova ama chau chu hroi turin angena ma se omzia omlo an chung ko chuan ni leng in jing de tan ena an hrenga John chu ti luina a le kha zi tirin CIM headquarters Shanghai tlam na sum dollar sing ni an ngiat ani John chuan chu sum yat na chu hloting don lo ni ti resa veka a chan chu an mission hian dan khau tak an siama kidnap sum yat reng pek lo tur pek an nei chuan kidnapper te ati huang tawa buaina hapun lun zel thiani ti in dan khau tak an nei sa ani John le khazia hian a huai sen zia le Krista sipai rin om ani zia atar lang chiang hle hetiangin December ni rup sang hajapo som thum pali China Inland Mission Shanghai unau du takte u tuna hian kanu puile kan naute ne jingde khuwa communist kuta kanom meka anni hian kan chua theina turin dollar sing ni an phut ani kanom dan tur zong chu an kota aum vek ani amaro chu pathian kan faka kan tha abuang em ani pathian in fin na le rem hriat na kan tan po poison na le chel na te thamuan na te min pesia ama chu ahum taka kan thian englai po kan ta na omreng pathian ani tukina thil thing hi arang te thut lutuka an thom kan hriat meu chuan khochung an lo lut fel der to a han tlan chian na hun kan nei ngang lo ani pathian in malsom cheusela kan thi emo kan dam emo po ni se pathian ro pui brazil ro se John system ti in aziak ani John ateno te chu atlei lovin atrapreng maya chuti lai chuan jingde lungin atang chua zalen hlim hlol aming por hiat lo hian sipai ho ti lo hreru a John ateno te chu ti hlum mai tha a an hriat thu an soi ani chu lungin tang chuak ming hriat lo chu no te trabri chuan a thin lunga khoi hle ani nge ya thinrim eng phirin sipai ho chu vapana eng wangin mo no te chuin thang eng poinge soi ati ta phir maya red army te chuan nang hi Christian ni mo an lo ti a chu pa chuan Christian ka ni lo lungin tang in chua zalen lim lol kha kani ati a an ni chuan he foreign no te tan hian inun ihlan huwa mem ni an ti le zela chu ming hriat lo lungin tang chu pa chuan huwa me atim maya John atenu pa chuan an fanu chu nget takin an poma an min mu lai nge chuan chu lungin tang chuak pa chu sipai ho te chuan an ngun nam chuan an sat ta bor maya an nau te Helen Priscilla damna tan Chinese lungin tang pa chuan anun na ahlanta ani atu khuwa alo war chuan communist health sipai te chuan John ate chung ko chu fuain chu jingde city chuan chua santa a miau shu khuwa an thlenga sipai te chuan John chu avoi ni na tan an headquarters sa thon tur le kha an zilui tir le a an le kha keng tura an ko postmaster chuan John hena chuan khoyang eng kaldon ti in zota John chuan khoyang e an kaldon chu kan hrelo keini ro chu van rama kan kaldon ani ti in na chang ani John ale Betty te an phuarna hrui chuan an ban reka thuk takin hliam siama an thomno zong te hli sakin ke korte nen chau an da a John chu khum bana an thlung beta Betty ro chu anote enkol an phalsak ani khuwa lo var le a John te chung ko chu kholaya ti hlum turin an chai chuaka kholai an fan puya chu khu ami puide chu a khono tin an lo pung khoma an tan chuan thil mu nom tak po ani ma na le community so chuan kholaya chain ko thler sang an fanga
an chia lo in chilan cha ka he miu su kho hi missionary te poin an lo tlo photo thin ani a ring tu potle mo zong chu anom ve ome anti hlum na mun tur pana an kalmek lai chuan mi pakhat damdoi zur thin aming changshri seng Christian thalu tukpo ni lem lo hian sipai ho ma thing thi in John na te chung ko chunga za ngai turin alo nge na sipai ho chon chu pa chon mana an ren hlela wangin a in po an dap ta nga la a ina chon bible le hlabu an mu a rin hlel rual lovin Christian ani ti in John na te rual ti hlum turin an ti ta ani John na te nu pa chu thing thi turin thu an pe a communist health sipai la no pang tak chuan ngu nam lian tak hi kenga John chu akhu pakhata thing thi in thu a chammol mola enge a soi chi hriat ani lova anu pui chau ero chuan a hrema na ngu nam hriam tak chuan a ngonga chuan an tan chum ta moka non na nei to lo atak sabula thisen bual noyen alu chu atlarang ta ani Betty chu khur zoya ma se atrap hau lo trong trai na thu chamena phun mol mola apasal du tak amanga em non na nei to lo tak sak chunga chuan abo thopa chutia omlai tak chu ngon nam nun rong apasal lu an tan sakna thisen bol noi chuan angong nung lam atangin alu an tan sak vele ta ni John te nupa anti hlum tu ka hian Chinese evangelist aming loke chu chuan miu su kho hi heron lu ta John le Betty te ruang chu hlomin puan far thiang hlim taka tuamin voi turin a buat saya an lubung te chu duat takin an ngonga a thui zom le ani chu khomi pui te chu tam tak John te nupa voina en chakin an local khoma chu evangelist huisen tak chuan mi pui te na oring takin ti hian asoya hem ruang te hi in mu a an hliam te le an tur na zong te po in mu in ria ane ma se hei hi ria ula ka du an tharau chu tu ma ti na thei ani to lova tuna hian van pathian ne na hlim takin anom to ani an ni hi China an lo kala an ma ni ta na local an ni lo in ne na pathian ro pui zia le in rin phot chuan chatua na chandam in ni tur thu hril tur chewa local an ni an thu cha in riat te kha thu di ka ni asin an thi na hian chu chu nem ne ta ni an thu hril thin cheu kha threreng ula thei ngil ngai hau su sim ula chanchin tha hiring ro u ti in evangelist lo chuan John ate no te chunga chuan enge thlenga khoya nge a om ti a hремai thei lova chu no te chu community so chuan an ti hlum ve ta nge an hroi ta zel zok ti po hria an lo om hau lo maya lo chuan chu khuwa chuan no te chu azong kwal na sa hle maya a to pa chuan pitar pakhat hian in ram to chu ko kin lo chu hril ru a ram dang mi te no te kha so in rama so na oma aladam ti in lo chuan no te chu blanket in a tuam fata tu kho kha ngai sak lo lovin dar kar som ni le pali zet ti hian lo om to ani lo chuan no te kor kara chuan dollar som hi mu a anu le paten abong du te ne tur leina ta na aru ka an lo ta ni ngei tur ani he no te khongai thak Helen Priscilla Stam chanchin hian khovela dem chu rang hle maya the miracle baby ti in chanchin bua an chuai ani mi pui te chuan John te nu pa rong takati hlumam ni thu ai chuan an fanu mak takanung dama aum thu chu chiaran chakin an tui pui sok ma ani no te chu pi le pu Dr. Charles Scott ten an la a Dr. Scott chuan afanu le amak pa te chu a thlonin an thilo Martar te fisen chu ko shan lo tiak na tur chinung ala ni renga ni ati Heleni chu kumnga ani thlengin apile pu bul China a oma ani le pateten fatan la in missionary na an tho na Philippines an hruita ani college kala US lama akal ma zong chu
Philippines a hian a ani America a ain beng belta a scientific journal editor na thokin koshana ain mangle bok ani US Navy crewman J. Patrick Jordan chuan Heleni kumsom poli ani laya anin ton tumin zona zota nonrong takin inu le pa te tilumin anlu antana chuwang chon nang po fasha ilo ni phata ni chutianga siam tu che Chinese hoki angamin ngei ngai I hovio lo mo ti in Heleni chuan rang takin a changa ka ngaidam chuan anro pui ka tilutuk ka manga ibok ngai tu te nung dam ka hi Chinese pa in katana nuna hlana kathi ai athiani ti in John le Betty Stam te Martar na hian khovel adeng chuak ne hle a thalai te thin lunga missionary na tho chak na sataka siam ani mitam takin anhun ruak no khat turin China a missionary akal turin anin lan pha ani ami thiang hlim te thi na chu lalpa ngai chuan hlutak ani